biakin rau san to chunga meiche pakhat hi khuma an lo tron beta abula meiche pa le puithiam pahnih an lo om ve bawk chunu hming chu hana niin puithiam upazok chuan a ko chunga ramhuai lut no chua alo tum me ka ala thoem ti ngai thlatura an kun hnai chuan aron meng kuau mai amit meng polian tak chuan puithiam chu ron melin ataksa chu ramhuai in ala thununa natakin aron tau zui chu vele puithiam pakhat zok khan tuithiang hlimin alo the vata hana chuan thomra phlak tak choin a tre ruwa puithiam upazok khan a ko chunga ramhuai om chu no chua ngei tumin thu alo cham ve char bok chuti lai chuan apa in ramhuai chu suan le turin alo tia afanu ang chia omin amit murong te aron pa ngai man ma se reilo te apa chu aron nui soa in chung khok rum khopa ron au chokin puithiam chu boruwa ka leng do ra alua tak ain thil tlang pok mai le ala du tok mai lo puithiam no pangjok chu thothei lova siamin boruwa ka nga aparon chevatin hre tak chungin afanu chu lukhamin a huplum ta ni puithiam pakhat zok chu adam chhuwa pha ma se hana kut chu aron chele tlat Megan chu damdoi ina nathok tura interview turin aron thleng ve chia a thianu damdoi in staff Lisa lo omin a nathar tur chu thataka a tho thei tur thu lo shil Dr. Lewis Ronkalin Megan bula damdoi ina a natho tur chungchang le kalmangte a shilfia zunga police ani laya boina to te zotin Megan chuan tuna chuan ka thato e tin alo chang Megan hi Boston Police Department a police officer thin ania misualin a partner an ka hlum hnuin depression wangin a boi chun zoma aril ruti hadamnan damdoi ei thinin aidik man hialani elevatora an lu hnuin doctor chuan he hna lo thok to then khatte chu an hlowa wangin ril rulama boina te an tok hialania tina shilloka Megan ero chuan chutiang thil ka chunga thleng lawang mingai to du su alo ti sam e thung basement an thlen thlak nu chuan zanlama duty ten kongkhar hunnan security card an man angai thu uluk takin a hril le a room chung chu fan kual puin ruang an ron lak lu na hmuna a hruaya duty lai chuan pon lama an chhuat thei lo tur thu hril ruang an ron lak lu hnuwa an da na hmuna a hruai le a athla la in uluk takin a fingerprint a scan tir vek bok chumi zo chuan ruang che thei lova an da na hmuna an kal le a an tho pui tur tenen chuan an in hmel hriat ngal ani atuk zana chuan Megan chu a hna thona thar damdoi ina chuan aron thleng chia reception a security duty pakhat day fan lodong songin alo bevel nuama a hna thona tur basement lama a chuk thlak san ta ni chumi zan chuan mithi da lu thar an ron neya a thla la in a fingerprint alo scan sak ngal bok chumi hnu chuan ruang da that na hmuna a da lu ta Dave ron lang thutin a phudeu zok Dave hian a zui kwal deuh rengani chumi hnu chuan lekha poimo ti felin a hna a thok chun zom le a bathroom a kalin aron chua le chuan hallway a mi pakhat nung chhon zonga ding ni om tak a hmudeuh zuaya a hlau thong chuan damdoya ei ngal atuka chuan rui hlo ngai hovin inkom khom na hun an lo neya Lisa po lo om ve in Megan chuan police a tran laia misualin a partner an tha dan chungchang kha alo soi me ka thil thleng chu aril ruwa thi theilovin misual kha a hmule thin ani chumi tlai chuan Megan chu kongkhar kikria aron har lola abial pahlui police an ru lo ni in abung ruwa ron la tura lo kal ani abung ruwa te lo pek pa chuan a hna thar chu a hril ve a Lisai ko mu ani thu le zan lama hna tho chu atana thil thatak ani arin thu soi bok chumi zan chuan Megan chu a hna a akal le a alam ron ri in pon lam a en ngal vat ma se tu ma a mulova
thok le khata mi pakhat hudi ha kongkhara ron lang thutin lu aron dil lu tir talo chuan security a phone ngal wata heti la hian ruang da thar tur an ron phur lu le me kani ambulance khal tu rendi chuan ruang chu dalu pui turin aron tia pona chhuwa chu phal lo ti chu hria ma se aron ti lui tlata wangin awa puita a an boilai chu chuin nichina mi pakhat hudi ha kha alo lut ruhman ani rendi chuan ruang an da that tur chanchin chu a hrila mi pakhatin avi hlum hnuwa kawthler pakhata halral atum lai man ani tin ruang hi thlathum liam ta a ko chunga tanga ramhuai no chu an tum hana kha alo ni reng mai rendi kalnu chuan ruang chu enfia turin ain buat sei ngala athla lak sak an tum chuan midang anglo takin ala fu hlei thei tlat lo camera an set thale thul ma se akut atinat pha a fingerprint scan an tum le chuan computer athile deuh muk thina a beidong chuan ruang da thatna hmuna da tum ta ringot mai anor lu lain ruma bungrua te chu aron tladar rem ruma thil tla chu charin akut ain ti ata ruang anor lu pa chuan athisen a farti reng a shelo akut hliam chu uluk takin atuama chuta a ruang nor lu ta kha a kongkhar aron in hong thut ngai that lo na em nei lovin a khar vele mai bok chumi nu chuan police security password mangin an ruang ronda thar hanai khes chu enfia atuma a file poimo zong a print chuak a taksa enfia turin alet lia uluk taka amit murong an en chuan file aminen ain anglo ti a mu chuak chuta ruanga chuan tho pakhat ron fuin ruang khuna an keunak chuan tho tam tak aron thlok chuaka meganin arab kher mai a hoi kol chungin tho te chu an lo thlok bo vek toa ruang chu aum na ada let le ta ni a computer ma a thut lain thom a hria thom ron chuan a lam chu apan ngal ruang an da thatna awa thlen chuan hanai ruang kha alo to lo chuni in hallway ya tuimo hian alo hnuk son ti awa muman thua ka enfia tuma awakal nai chuan hudi hapa khan aron bei thuta meganin lo nor let ve in chemte aban chungin alo tlan bo man ruang chu hallway a chuan a hnut chia topa man mo taka security phone in police shiat tir turin atini megan hallway a alet le nu chuan ruang kha alo tolawa chemte nen fim khur takin ave pheya ruang halral na mun awa thlen chuan misual khan hanai taksa kha halalo tum me kani chuta security ron thlengin huri hapa chu aron man beta hanai pa kha alo ni reng mai ruang chu halral turin angen loma hanai pa an man nu chuan ruang da thatna an da lut lea megan chu ama in a hna thok turin an kalsan leni ruang omna chuan thom danglam tak hria in an kun hnaya engma a hriat chhun zom tak silwa chuan a khar le ngal chuta hanai an da na chu aron in hong lea thil diklo om nge ya nga in ruang chu enfia turin ala chuak le an khuna chu a honga zam ti hriat tak hian a tol hnung deuh hrut a phone lo ri in a phu deuh zok an chan chuan Andrew lo ni in misual an lut ti kha alo hria a chanchin ngai venin aron biani anin biak zo hnu in ruang anen le chuan alo che son ti a hre theya uluk taka ain hnai hnu chuan aron thonge in a hria ruang chu da lutin room a chhuwa sana lisainen in huin lisa chuan zana duty tur midang da turin kalo soi puyang che atia ma se megan chuan angai lo thu hrilin ruang an ron da thar chung chang chu a hril ve a anti ti mol lai chuan Dave ron kalin police in a hmu du thu megan chu aron hril pona awa chhuwa chuan Andrew alo oma
anom dun laya adam doi bo thua in hnialin Megan chuan ngai damadila thil ti sak turin angen bok manmo takin damdoi in chunga ale lea hanai fingerprint police security atanga aprint chua thei ang khala in andro hna chuan lo en fia turin atini Megani anga lai chuan Dave Khan ruang anda thatna hmun alo fangkual vela hanai ruang anda na chuan thom a hre ve tatlat en fia tumin a honga chuta ruang chuan ronban thutin ataksa alo thunun ngala boruaka puithiam atiang chia khan akang tawa wa mai aomna chuan anuk lu zui ve ngalani Megan chu ronlet lein bathroom aluta Andrew atex lai chuan mishing ronkal thoma sia Dave kha ani a ring devani rubber ball aomna lama chuan ron lumin alo bi daka chuta ball chu kut kang ut deuh ruam hian aron ban thut maile Megan chuan a hlau ve deuh to lau chungin aron chuaka ma se tu ma hmutur anom lo chumi hnu lok chuan Andrew bok khan ron phone lein hana chu thathum liam ta khan athi to thu aron shila Megan in internet a hana chungchang hriat tumin ain kual ngal article pakhata ramhuain ataksa alu chil thu anziana a hmuwa hanai ruang chu la chuak lein enfia atum le ta ni ataksa hliam omte chu maktak main alo hil deuh veka chumi hnu chuan receptionist desa kalin security footage adila uluk taka ain hnu in ruang kha hallway a ron lang zok a hmu thei ani a hlau thong chuan adam doi eile an tuma ma se ei talo chuan lisai omna lama kal lisai nen footage an endun le hnu chuan lisa in eng ma hmu ve lova adam doi ei thin wanga alo pu dewani chumi hnu chuan lisa chu inchung lampanin stepa a chawa thom sia in manmo takin atlan chho ngal a han thlen chuan Dave kha kil khata alo ding renga chuta mishing taksarap thlak zet mai ronlang thutin lisa chu auma inchung zol a thlen chho hnu chuan aron man mana lisa chu khai kangin a that ta ni heti lai hian rendian ruang dang da lu tur aron phurlut le me ka hanai ruang chungchang chu lo shilin a hruai lut ve a ataksa a hliam om chungchang kha hriat chian aduni rendi chuan anda lu laya ataksa a hliam kang a hmu ngei thu alo sei ve a Mega chuan ataksa chu ama a aron damzel thu alo shil ve bok Megan chu ama in aum le ta Andrew phone in adam doi alak ruk sakawangin ngai damadil le a anin biak lai hian ahnung lama mishing taksa aron wak phaya Megan in alo muman lo hlavani elevator a wak lutin ataksa chelai alo in siam remani Randy kha damdoi in chua santumin garasa alo tlan me ka thil engemotak sut anei ti in sia in ading ngal a motor hnunga chuan thoma sia a en dikvel lai chuan ahnung lama mishing taksa aron wak phei them mai le an hoilet chuan alo en let kara lau thong zetin atlan chengal motor in kara alo nor beta Randy taksa chuan wakin arek hlum zui ta ni heti lai hian Megan in security footage alo en fia le me ka mishing taksa elevator a lut lai kha a hmu fu rang takin garage omna lam apan ngala Randy ruang awa hmu ni Andrew an ron kolin hana ipa kha atlan chua thu aron shila thok le khata ahnung lama tangin Megan chu aron man thuta ruang anda na lama alu pui ngal hanai ruang chu lak chua tirin ataksa te chu alo dang lam le toa apa chuan midang atha piangin a hliam te aron damzel thuashil engwangin nge nang hi atha lo che atibok Megan chuan athil soite aoi thu lo shilin alo tong thlamuana
hanai chanchin chu apa chuan soi chhun zomin a ko chunga ramhuai omin akal san du lova ama ngein a fanu chu a tha hnuin phum an tumani ma se ataksa chu ramhuai in lo la thunun rangin ruang dana hmuna omte mi pali lai a that le a fanu chanchin a soizo hnu chuan ataksa chu halral tumin ruang halral na hmuna an nor pheya hanai pa chuan ati hlum dan om chun chu halral vek ani tin a soi chuti lai chuan hana chu ron tho chuak thutin apa a ron beizuya Megan tlan siat thainan lo beile tin ama chu akan hlum pha ta ni heti lai hian Andrew ron thlengin Megan I phone le Randy ruang te chu a ron hmu a Megan angai tua to tak zet chuti lai chuan Megan chu hanai khan alo zela nung lama tanga ron zuanin Megan chu au chuak thailovin asiam Andrew kha film khur taka ron lutin damdoi in chu alo re thia pa Megan kha ruang da thatna hmuna alo kal khumani Andrew chuan reception a security duty kha vahmu in thil thlen dana zota engma alo shave box silo chuti lai chuan Meganin atana tangkhan chhu alo tum ve me ka athom shia in Andrew ten anzuk pandun ngal anzuk thlen chuan Megan chu alo chuak thei to a tlan chuan tumlai takin security guard kha hana in aron that ataksa chu mishing pa ngai taksa angdeu chein ain siam ngala Andrew ron bitum le in boruaka tho theilovin akang ve tawa wa maile chuta Megan chuan Andrew pistol phorin hana chu akap mola atopa chuan alet ve ta nok mai Andrew chu ron tha chuak le in police dang hriat tir turin atia hanai taksa chu halral turin anuk phei ngal ataksa aron kang chiatin hana chu aron har chuak le a Megan chu a thei topin aron tham zui ma se Megan chuan ruang halral na kang hlua chuan anor lut thei sha mani police anron thlen hnu chuan Megan chu chuata chauti hriat takalo thuin rubber ball kha alo huma Megan ina a ho hnu chuan a in buala dar thalanga anin en chuan amit le lam chu asamin a khu deuh tlata chuta thoron fu in natakin alo beng hlumani